puk tirek ru ka tang chuan lo lang le hlolin an master thi chhawng lo le teng chu an boipui nga la ama soi sa tu te zinga chuan lukol satli lo kol le meng phok deuh aum thu chu theilewin lo soi ve trok troka chu vele kho chung lampan chuan an tlan ta nga la achang tu nu chu ron kau wak phein a thianu te na chuan alu che a thianu chuan tun lai kholum zia le cm korfual thol de hak angkha a hak ve chak thu te chu alo soi luama pona chuan bd te thian dun bok chuan 1 2 3 alu rol tur chuan 1 2 3 4 5 te an lo ti meka eng kho soi set lo chuan sipai chuti le ks kumtam lung in tang chuak hlim in muang mai chuan an bial nu te chung ku ngal thlopa poi eron hol ve bidia beken chuan a thian pa chu a hem le top chuta lo tho chokin ingi muni le ti niom tak hian a meng deuh ruk ruka ma se hotel chang kang pan puina tur nei talo chu thlanmol re lampan chuan thlanmol chu lo langin miswal lukol nge mai khan anula hroite chu lo phir that tum niom hian ading le ve chuan alo ko bet ran mai alu steel nge mai chuan ran su thluk top chu atuma tur nei din vuau hian a om le ngal ma se poilu tuk aron su thel tlat mai le chu rem changa lo la in an chu ngeng mai ari dupa a on ruaya tham lo le ngai nep tak hian a korte a tiu te ani lo a tiu chum phel tir lo an la lam tir zui eng lam nge moni check air lam ni om tak hi ni air na bungbut tirin amonga chuan an vua an pen hlumta after 3 months ni lo after 3 months ti chu alo langa van hi sap tong chuan after 3 months ti na ni mel chuta sumo lo langin miswal ho bok kha an lo lang le don ta hai pakhat pe chu a motor rui wang aniang achunga ten chuan tira an pol ho buka chuan anin zui lu ta thama a hnung berakal phei chu alat la hol zui a sham tla hol telongem o tekati an secretary chu loading in an boss athi awanga boss dang ngai tua thurel tur chuan atia chu vele asira thu pani te chu lowin nelin nizana khang huin me atia pakhat chuan me lo atia pakhat chuan me atia a thian pa pakhat chuan kha wang mai in nial a tu lo lutuk ti in a loadinga an secretary chuan in nial mai meng min ti changel mun tu te hi an tha ani ati ril ruwa anin tham tarap rap mai le asira mi te bok chu lowin nial le in an ho tu pa ber chu silai king in ron ding tariap mai chuta a silai ken ai ma la om jok ba pui ken chuan chhut tumin atin ta uai mai chuta azat zong an ngoi chiang nge mai bidia pa chuan pangpar chu alo khoi mial mela aril ruin itel lo chuan ke mai ka ke ma lo ti hla kha alo sa ve mial bok bidia chuan thingpui in tur chu lo kingin an han in dun chu anin phului ta sia mai le hemi te pa fa in fiam na san zia le satur zia hi bidia bok chu lo lang le in ka le in rin nia an vok thang theilo jok an tal tur hriatina lekha chu tar tumin atlang chu lo liak kwal dena aliana chan chu chomal aken theingil wang ani a thianu pakhat chu abula chuan lokalin khomo man jana kai kuangina che ya alo en saktum chu bidia thian pa kung fu film en zo hlim chuan alo flying kick sok maile bidia chu athal thale thlatop topa arvia kanukimi te kom thlang sunhlu le savun bol nei tui thei deu te kha lo langin asun an lo morning mia maile bidia ril runa po lo lut ve in ramsial abin thak pol ngam tur chu alama an lo pe ngal
nau khat chuan tlak papa angai tu na le ave zong te chuan azoram politics chung chang le mason na omlang tlem lu tuk chu angai tu ngala ni nge yang chuta adu tok thu le a in le chuan ko shana po tharau mi te ai chuan sumnga nga rongbol tu an ni to thu te a soi chole mai hlawin hona tuma ading hluai chu zuwei tar chuan ngai dam dilin adil chan po zu ni lawa tuipur jok an lo pek pal thu chu soin zu tak tak chu in le ngei turin ange na bidia chu mengle kokin alo ruider chiam mai chu atak ni lawin atak lo jok alo rui hi lem chana khovel ani chia hi atia ti chuan atak ngei chu a in le ta a arui fu to ti chuan a thian pa kung fu film aina wanga tlo thlut ringot tu nge nge mai kha lokalin ho tur chuan ati a bidia ruilung pom chuan kung fu film yen pon ataka ti nga litum a film thalo le kan ni thei ngai lo tur phei chu enla atakin iti chin zel don sia hei wang hi ni che hi zoram po chet ti atum lai tak chuan anau chu lo po sakin abula polai taka lo rui ve mial mel chu an vei thlupop mai le boina lian tham thleng lo chuan anin khap dai thei hra me ma se lal ino kha achina dam meu lawani khami te pani kha min sok pui ula uisa le aveilam katumang ati chuan an lo phu na samai bidi chu duai chuan arui hrat ani ti hriat tak hian ar chaw lo pelau lo mai a thian pa la chuan an ten mel mai mai khop lal ino chu lo langin foi chi atia uisa ei tur ho chu an lo chuak ta khup khup mai le bidia po rui thale le theilo chuan an siam ani bera tlan chet angai bok lu hei bok a shom dan tur chu lalino chu an chu thlu top mai le an chuna bok aniang a mel zong zong chu an chu chevek mai bidi da thian dun an lo hual be vek lai chuan wanei thlak takin a pa chu a lo kal hlau mai uisa ei tur ho chu an tlan che suo taxi chu lo tlanin a chunga tang chuan misual boss thar tur Ukraine ting tlang atanga cha chu ngei mai chu lo chuakin uisa ei tum ho chuan an pol buk te chuan an lo lo ngang mai jawa sen ang rong chia chia cycle chuan bidia chuan a chas chu alo phura thingpui doran va thlen chuan a bial nu hna chuan thingpui ngei du chang tina zot sapa chu athil zo chu lom lawin ati taw chu a chuak zui ngala wa zuin a controller chu a pe sak ta thlop mai anang aniang a mel an hena hriat mai Dr. Tanpuya MBBS clinic lo langin bidia chu anung alo tai sak meka vai marcha chu adam doeta na choin angai vak lo chuan local le turin atibok chuta a ho turin her chu a controller man pe sakto chu entirin a mudani chu isoilo mayang driver pakhat chu silai lem hian an lo tina kona chuan an din tira an chok ta chu driver chu lom jok om tak ani lain a mel chu han lom lo mel cm misual ho committee chu ngai tharu in an voi palang ti hlawm khopin anin dom kanga chuta bidia pa chu misual pani hian lo din walin adu lo chung chu coconut phel chuan an nim tira a mel chun uppo vekani chuta ani pon theile theilawin a up tupa chu an uplet ve a an pani chuan anin uplum ta misual boss korsen hale akit chu lo langin aril ruwa balloon hamalan tlat awangin balloon chu hama hadam waini hianai ria bidele misual boss chu anin zui sangta tengki chunga chuan an vain chibaya
Bidia chuan ti tak setin a hnim ta aduai tam tuya in wang chuan tho chuak tur a talo bidia chu nizan kanula rim kha amal ti velangai to lai tak chuan silai chuan an lo tin ta wang mai le misual boss kit kha ni in ani sual ta in lokang atopa chuan arek hlum thei ta sha ani atira achar tu pa nen khan lo langin asoina mai mai ani kha kan lo rikep kha fli me modi asoina lek alom mole lo ni le alo don kir ani kha khati zong kha ni e